technical Khawvel kan lo lawm le veka cheu tun chuma chuan Korean mystery thriller film Hidden Face kan thlir ho le don ani Siongjinan ruma chuan anupui hual suyonin video anu chial chu a laptop a ena video a chuan suyoni chuan an inmil thlod lo nia a hria thule Siongjina chuan angai sak tok lo nia a hria thu te soin in nayan tumna po chu thula du thule Germania kalbo tum thu te chu asoya mai chan nge ya shil chu du ma se a har sat avangin video anu chia tak mai thu te chu asoi bokani chu video chuan Siongjina chu ati shil hain ati na hle maya ma se ti theivak anei to silo chu tiang chuan hun chu aliam zela Siongjina po chuan malam pantumin anna athok chan le to a ma se suyonin akal sanawanga aril runat na te chu alare thei chuang lovani nabana chuan a boss bula akala chunu chu heyoni ni in suyonin nu ani bok an pani chuan suyoni chungchang chu an soiduna akal bawachang ni som pani zet liam to in athum hno le bungrua engma alalak lawa wang chuan makan ti dewa in hawa du lawa wangin khoila ye mo hotel vela a omri ani te chu an ring room mayani boina pakhadero suyoni chu an music group a telve miawa wangin ai o tu tur heyoni chuan la garota ma se Siongjina chuan suyoni chu alo le trep to arin thu soin nga ri chu adu dewa nima sela heyoni jok chuan nga khomwan chu adu lova afanu ai o tu tur chu lari mai turin atelui ta thavani Siongjina chuan anial ngam tabik lova ti chuan ai o tu tura thlan chwa mi zui nen in mungalin suyoni ai o turin a thato kem ti te chu a indik dona a resume te a ensak nu chuan a thiam thil chu mu tir turin Siongjina chuan a hanti a ma se mi zui chuan zam deuh chung hian availina chia thu soin alo record to sa omna drive chu ape a lo ngai thamai tura shilin ti tur pai mo anei thu soya a chuak zui ta dayani chumitlai chuan in bual pa in mi zui record sa chu angai thla a Siongjina chuan thiam bati in suyoni ai o tur po chuan tha ati ta hle a ti chuan muang chang lovin mi zui chu a chen na hmuna chuan awa pan ngala an group join ve tur chuan a som ta ngalani atu ka chang mi zui po chuan a practice tan ve ta ngala an practice zo chuan mi zui chu a then chuan thatok lawan ti lain Siongjina thung chuan tel thara chuan thiam takani thu a soi thunga mi zui hotum chu wandwai thak takin akar a chehlo maya Siongjina chuan ngai ven ngalin thla huwa tuma mi zui po in alorem ti ve ngal mai bok ma se Siongjina chuan ho pui ngal mai lovin restaurant a chuan a chol pui masale te a thilan elai tak chuan ro alo sur le che abok nen chu chuan an bo ruak chu ati romantic zwal hle wine te an in le nu chuan an ti tui chho viau to revak lo nu chuan kar alutin Siongjina chu a ri to angreng hle a mi zui practice lai te chu ngai to letin a ve chho tran ta hle ti chuan ngai to chiang lem lo chuan mi zui chu a ina koi turin a soma mi zui po in alo o ve ngal mai bok inan thlen hnuwa zu chu in bel le in an kai to hle a ti mai po chu du tok to lovin chumi zan chuan an thleng thui hle ani atu ka chuan heyoni chu angaya tha thei to lova afanu chu ramdanga zin tura in soi si khan credit card po voi khat ma manglawa tun thlengala chuma ka ti hle a angaya tha thei to me ulo ma se Siongjina thung chuan angai to omarin lo thu soya ama nei chu adu lo wang mai maya ombo ri an ni arin thu te chu asoi bok chumi nu chuan mi zui ne na tang message adong ngala a han chiar chuan mi zui chuan zan masa a an inkara thil thleng chu thengil tura shilin arui wang chawa thleng palani thule an kal thui zel chuan thil thalo zok a thlena lo thu soin in biak po arem to lo thu lo soya ma se Siongjina chuan mi zui chu angai tu top theilo in thlashung tak chung chuan mi zui chu awakol le ta top maya mi zui in phone alak rualin Siongjina chuan engma asoi le chuang lova a piano tum chungai thlak tirin chu chuan mi zui ril ru po chu a hne viau maya atopa in sum zo lovin Siongjina chen na chuan an in mule tange nge ani atuk zinga chuan mi zui in bual chu a out of vak maya Siongjina chuan ngai event ngalin mi zui chuan tui chu asa de uwang mai mayani thule engma thil danga omlo thuwa lo soi vele maya
ma se Seongjin angai chu a tha chia chuang lo chuta chuan thlathum liam ta a thil thlenga ron langa Seongjin ale suyo ni te chuan sola an in thar lua lu an tum mek lai ni in nei turin an in buat sai mek bok airport a chuan mi jui po chu alo ve reng maya Seongjin a ero in a sheve mi alo thung mi ju in suyo ni hne na chuan an in thar tur cha bi chu a pe a ti chuan in thara chuan an lu ta ni chu in chu suyo ni leini in an zirtir tu nu in hluyan ni a chei tha in nal takin a chua le ani chumi zan chuan in tharlom na party te nein hun nuam takan manga suyo ni nu heyo ni po chu tel ve in nuama de hle party a zo nu chuan suyo nin Seongjin a chu an honeymoon mandan tur soi pui atuma ma se Seongjin a chu a phur lo melin soi pui po a pe lova pona a chu santa dayani atuka music chu practice le in an practice zo nuwa suyo nin Seongjin ale me chedang in belai hi a mufua a thik ru hle an ho nuwa Seongjin a chu a hawa ma se Seongjin a chuan engma an inkara a omlo thule in besat lia mai an ni thu te chu soin a phave tla thung suyo ni ero alom chuang haulova a me chia chu a thik lo thu soin midang bula phur takle tha tho takanga alan chin laya abula ero in la sang le biak har taka a omreng mai chu a thin rim chan berani thu a shilani ti chuan a topa Seongjin a po in chutianga a chan te chu a soi veta a suyo ni tan chuan nautelem control thei anglik nia a in ngai thu soin thutluk na siam ngai ang chi reng renga po ron ani ve ngai lova engkima suyo ni le achung ten an thu thuwa thutluk na an siam vek zel chu angai dan ani lo hle ni atuka suyo ni chuan mi jui chu coffee in puin Seongjin anena an inkar te chu a shil veka an ti fe nu chuan suyo nin an in a room thu ruk cha bi chu mi jui dilin an pani chuan an luta chulai muna akal lo na chu a rei to e mawangin a zaw zia te chu alo thengil man hiala an zirtir tu nu in ani lain chu room thu ruka chuan an kaldun fo thin ani room atanga an ron chwa nu chuan suyo ni chuan idea danglam deuh mai hi anei ta thut mai Seongjin a mu turin video a record ta a chu video chu atira kan mu khani in suyo ni chuan Seongjin a chu prank alo tum reng hi ani a room thu ruka chuan biruin Seongjin an engtin chi ange angai ti chu hriat atumani suyo ni chuan zirtir na pek ve hlak chu atum wangani a chu room thu ruka chuan ni thum chung ombo tumin chumi dai tur e tur te po chu akeng lut nual bok vane thak takin chu room a chuan signal alo omlova suyo ni chuan enge a ma chondon ti chu a shelo chiang hle Seongjin an video a en lai chu room chunga tang chuan alo thli ringa Seongjin a ril runa mela mu chuan hlimin ti fuwa in ti cher hle nithum em po nga nga in a shelova ma se chwa le maya tum lai chuan kong khar chu a hong thei ta tlat lova atang chu ani ta dir mai Seongjin an maya philai te chuan dar thalang te chu a chum vak vaka ma se Seongjin a chuan engma a she theilo reife atan nu chuan e tur a zong chan ta a room a chuan noodles lui to tak mai muar vek to chu a mulol mai du thlan tur nei miao lo awangin a silfaya a hlang chuan a e top mai ani tum khat chu mi jui chu a ina chuan a mulol maya Seongjin a chuan a shwai lu ti she thiam ngalin a ril ruan a hle mi jui chuan room chunga suyo ni chu a om ti sheran ma se puya tum hau lawa suyo ni po inthil om zia chu a she thiam ngal ta vek bok mi jui chuan dar thalang en ran le ngei om tak hian chwa ta cheila min ngai dam theya ngem ati vela suyo ni chuan chwa turin awlom lom ma se mi jui chuan engma a she ve thei silo engtine mo sha tir tum viau ma se om zia a om chuang lawa mi jui la chuan tran pui hnekin suyo ni mu lai chuan Seongjin a chu a om pui lui vela suyo ni ru ru chu na hle ma se engma ti theya nei silo thlasari iliam ta ron lang le in suyo nin an teacher hlui in a leitirani a in chei that chu mi jui kuta ada nge chutia in an chei that mek lai chuan ni khat chu an teacher hlui chuan in chu aron tlo le a in chung chu fangkwalin a hun kal to aron lang vele
an teacher chuan room thu ru ka chuan suyo ni le me jui te chu an in mu thin ti alo sheru renga atira chuan thian in kom satle emo ati ve thawa ma se hunaliam le deuh nu chuan thian aya thuk an in kara chuan a ti a hre chuak ta ni me jui chuan in che tha chu a zo fel ve ta a suyo ni po arun ho chep to avangin me jui chu apur to hle ma se suyo ni chuan arwalin a pasal hual atel ve tur thu soi tamaya chu thu chuan me jui chu ati shil hain aril ruan atak zeta phatsan ni mai na in riani thilthling mek arun lang vele a suyo ni chu khung be mek ni in me jui le a pasal hual te chetlalai chu ril run na takin a thlir ringot mai ani atu ka chuan me juin suyo ni hne na ane izong zong anun le a pasal hual chu ne isak veka tum thu suyo ni chu asoi khuma chuta suyo ni thin rim lu tu chuan a in bua lain tuiti lum na chu a her thuta me jui sati lu tuk chu a au chuak lolani kha chumi hnu chuan siong jinan pipe siam tu kowin a in diktir ngala ma se a chiat na lai om reng an mu thei si lo chutia an endik lai te chu suyo nin lo mu in a au na sa hle a ma se engma an thre thei bok si lo chuta pipe siam tu chuan thom engem mu chu sia a in sha in ngun takin a han ngai tha a ma se a zoi em awangin ram hoi na tho emo ani a ring jok ma a suyo ni po in a thei top cho in pipe chu a lo khoi kwal vele bok chu vele tui chu arun chuak le hlol maya pipe siam tu hlau lu tuk chuan a chua san ta dai ani ti chuan siong jin chuan heyo ni awa mule a heyo ni la chu angaya tha thei to me ulo a fanu chu ruk bawani te a ring ta rum to a ti chuan police te chu thil om zia shelin suyo ni in le a che vel te chu an endik ta ngal siong jin a po a in nam hnoyam ti sha tumin police te chuan an handop kwal ve deuh boka ma se siong jin a chuan engma shat miaw lawa wangle rin lel om deuh bo a om lawa wangin rin lel zui the ni in an shelawani ni aliam zela suyo ni la chu room thu ru ka chuan ala tang reng mai si lelama siong jin na le mi jui te ero engma thlenglo ang mai in an hlim dun hle thunga tlai kha chu mi jui a thla ho na lama siong jin an mi jui in password chu suyo ni birthday nen a in ang ti a sheta a makati dewa wang chuan mi jui chu azo chiang nge ma se mi jui chuan in nei tu masa password ani thu in alo chang ve mai thung atu ka chuan siong jin na thok lai chu heyo ni chuan vapanin athil sha thar chu a shil ve ngala suyo ni video record a in nun na lama chuan midang kut lo lang ve a ti chu a mu chua kani ti chuan video a record lai chuan ama chawin om lo ti chu an che theita a chuta siong jinan a han en chian deuh chuan chu kut chu tu dang nilovin a bracelet buna tang chuan mi jui kut nge ani ti chu a sheta ni thil fel hlel chu a nge ti a she thiam ta a ma se heyo ni chu engma shil lo thung ti chuan mi jui ina chuan vakal ngalin choka a lai chuan a phone chu a en ruk sakta a chuta a thalak mu atang chuan mi jui le suyo ni te chu an in ngai zong thin ti a she chuak ta ni pe helem lovin mi jui ne na chuan suyo ni omna chu azo ta chot maya ma se mi jui chuan engma hriat lo thu in lo chang tla thung ina a ho nu chuan a in ngai tu a boi hle maya chuta te pachanga tuilo chuak le zeu thin chuan a ngai tu na article thui zwal hle tu emo hian thil shilan tum ni hian a sheta tlata ti chuan tu nge ani zotin tuirun ti chuak le tura ati rwal chuan alo chuak le tamaya ti tura ati apianga alo chua tak zela chuan makati hle ti chuan suyo ni chu ina chuan a nge ni in a ringta a ma se khoya ber nge a chu a she thei bok si lo angai tu a fe nuwa suyo ni chu dar thalang hnunga chuan a omani a ringta a chu vele dar thalang chu ti chha tumin hatin tangal ma se ati chiat man ma in a top san le thuta thil ria chwa anei zogani mi jui ne na an khosalai chu suyo ni chuan alo mu vek don ti chu a she chuaka a chwa zalen ani chuan atana poya hlau tatlat maya chwa zalen chu a she tatlat maya ni ti chuan mi jui wa mule masate te in suyo ni omna a sha chwa to thua soita a mi jui po chuan in thu buai tum to lovin a in puang fai ta vekani an pani chuan an in ngai tu a boi hle a
an chhuatir ani chuan an pahniin zel an tang nge anga an chhuatir lo ero chuan rea daman ring to bok si lo ina a hole nu po chuan enge ati ang ti chu ala in ngai to na sa hle atuka heyo ni nen in hule in heyo ni chuan a performance chu alo fakluama ma se siangjina ero ril rukap tu anei ti hria takin angoi ngul mai ani heyo ni chuan thil dik lawa om ti chu a hrethiama chuta soyo ni omna ishe to emni ti a zo thutin chu a zo na chuan siangjina chu a thong hle a in thup vadin a hriat lo thu in chang ma se heyo ni chuan a oi chia lo suyo ni wang chawa lo tling ani thu soin lawm thu shila bathu siangjina chu a shila chu chuan siangjina ril ru chu ati buai tharin suyo ni lak chu angei chu atum thar le ta ni aril ru ha chok nana zu a in mek lai chuan a phone chu aron ri a ahan en nak chuan suyo ni miss call alo ni tlat mai chuti rual chuan mi zui po in suyo ni hne na chang message alo dong ve che aboka suyo ni chuan engtin tin emo signal anei thei hlo ti na ani a zia chu an thuruk hai choena thwai don ti na ani chu chuan siangjina le mi zui te chu ati hlau thong le a siangjina chuan chu atir mai adu lain mi zui thung chuan athil ti to zo zai te avangin chu atir chu angam lova ma se siangjina chuan a chhuatir lawani chuan police ne na engke ma shil tur thu in avotani mi zui po indu thlan tura nei tak lawa chuan room thu ruk chu an hongta a an valu chuan soyo ni chuni khoshelovin alo der to ani athi to emo anti man hiala chuta soyo ni chu ron har le thutin mi zui chu khoya tum ngal siangjina chuan lo pot shangin mi zui chuan chua san le mai chu a rot chul maya ma se siangjina chuan mi zui jok chu namsonin ni khoshelovina zuya siangjina chuan mi zui chu engatan ma ngai lo ang main soyo ni chu kain a chua puita dayani ti chuan soyo ni to lovin mi zui jok chu kalkhum ani to zoka soyo ni chuan phuba alaveta chu tiang chuan thil chu akal dan pa ngai na kal chho zela soyo ni po in engma asoi chuak lo bok tu kha chu siangjin an ti tura ne awangin ma taka a chuak dona akal ma in soyo ni bianga chuan akis zeu bok ma se akal liam rualin soyo nin abyang chu a shofai le ngal maka ti chuan fritza eitur te chula in room thu ruk chu apantani be se lo lutukin chu room a chuan mi ju in thomno sexy taknen soyo ni chu alo nga gran to maya a pasal hual omlo hlanin hun nuam tak an mangdun le ta dai mayani